Kale hei vawiin tuikawl south yma hnatlang ah kan ei siam tute lampang report hi han ngaithla ve hrim hrim ila ka sir tawn tawn ah hian kan ei siam tute an ding a hei hotupa an rual hian han sawi sela eng nge an siam tih kha. Bawngsa kg sawm leh alu hi kg riat bawr vel a nia chuanin Dal leh sangha ṭin kan hi kan kan siam bawk a, tunah sawnin bai saw siam an tum leh mek bawk a, salad kan siam bawk a ni e. Ani chu Pu Nelson a lampang chuan eng mi engzat vel ei tur ngei hisap? Mi za mi za sawmnga vel bawr hi chu thawk chhuak turah ka inngai a, amaherawh chu nia eng emaw pawipang nei kha chu tlem an haw then tawh bawk a, tih loh ah kha chuanin a za vel Tha ṭe ṭhawi chu kan lawm tur kan la ngai. Phang lo turah kan inngai maw? Phang lo turah chuan kan inngai. Tha chu a lawm e hei ei leh in tichuan inhriat pui em ka hre chiah lo na ei tur dang kha siam a ni bawk em? Ni lutuk lem tawh hrih lo tunah hrih tawh te chuan bai saw siam mek a ni bawk a chu zawng chu a ni tawh mai. A nih chu thingpui sen hang kha pek deuh reng a ni bawk a tiraw? Aw ni bawk e aw. A hmunah. Aw. Ei la hnatlang te kan tlei hle ni tikha kan han report tel duh bawk a ni. Kha zawng kha a ni e kan lawm e. Aw vawiin hian Tuikawl South Branch Suaime Thlanmual thar hnatlang neih a ni a, hetah hian thir fencing a hung a ni a, tin fencing bakah hian mau te phelh sep a han phelh a, ih engkim han hung fel a ni a, a lawm tuk chhuak te zawng zawng chungah lawmthu an han sawi tak meuh a ni a, tin hetah hian thawk chhuak te ei leh in tur hi veng chhunga mi thahnem ngai tak tak ten an thawh khawm a, cheng sing chuang, cheng sing khat sanga chuang, cheng sing hnih chuang te section tinah a rawn lut a, a lawmawm hle mai a, section tin te leh a thawhtu chu zawng zawng chungah lawmthu kan sawi bawk a ni e. Tin, lawmtu sawina tur hlir mai a ni a, vawiinah mi tam tak kan thawk chhuak a, kan han thawh chhuakah hian tumah awm mai mai awm loin Zel thel leh thu mai mai awm loin kan tih tur zawng zawng te kan han ti sang sang a, a lo awm hle mai a, tha lai atanga upa tam tak thawk chhuak kan awm a, a lawmawm hle a ni tih kha kan sawi tel bawk duh a, ei leh in tur te bawngsa tui tak tih lah a tha zawk ang e, bawngsa tui tak mai section five lampang te min han siam sak a, tin section hrang hrang te hi mawhphurhna kan insiam sak a. Chutah chuanin nichina kan sawi tak ang khan section 5 te hi ei leh in siam turin kan han ti a, tui tak mai bawngsa kan tui tak mai min han siam sak a. Tin section 2 te, section 3 te, tin section 4 te pawh thla a lai tur te leh a khur lai tur ten kan han ti a, anni te pawn khur te an lai a, tin tah chuanin tam tak member an thawk chhuak a, a lo awm hle mai a, lawmthu kan han sawi bawk a ni e. Vawiin Tuikuasa Branch yma Hnatlangah hian mi 154 kan thawk chhuak a, tin lawmthu kan han sawi tel duh pakhat chu vawiinah hian ih a kalna te lam hla te a ni a, chutah chuanin ih mahni motor mahni lirthei kengin lirthei tam tak kan keng a, lirthei keng zawng zawng te chungah lawmthu kan han sawi tel bawk a, tin kan sawi hmaih miah loh tur chu hei hetlai hmun hi helai hmun leh hma hi Kan han thlir vel a, kan han kal vel a, ih eng eng reng aw pawh ka lo ti mai thei a, hei RTP picnic spot a ni a, chutah chuanin anni te hi RTP chhungkua te hian an man leh mual awm miah loin heti hian ei leh insiam nan te ah member kal te han inchiah daih nan te hun he hmuna hi ah a hran pah chuan haw dawn ila cheng tam tak man a nia nga, amaherawh chu ka thlawn vekin min han hman tir a, Pu Ro Pu Rothangpuia te chhungkua. Chungah hian a bik takin lawmthu kan sawi bawk a ni e tih kha kan sawi duh a ni e, ka lawm e.